Unaw som pani letu laltan zawa kiang te man lai hian voi khat chu lalpa le lalnu hian oma nu pahlim takan nia fa po som pani lai an nei ani ma se an fa te chu mi panau pang hlir an nia ni khat chu lalpa chuan anu pui hne na chuan ka fa som pathum na turi pai me khi mei chi ani chuan ka fa pa som pani te hi thivek sela ka fanu tur chu lalfanu hausa ton to alo ni theidona kan lal rampo aro chun vek theidona ni ati ni lalpa chuan afa pa som pani te ruang da na tur chuan kuang som pani asiam ngala kuang chunga chuan thingna le lukham ada kuang chu pindana akal hnan tatlata chu pindan chabi chu anupui ne na chuan a pe a laldu hne na chuan tu ma hril lo turin thu a pe bawk ani lalnu chu a pasal thil tum rap thlak taka wang chuan a lungai em maya a fapa te sun nan ni lengin a thut na ngaya chuan a thut tarenga chutia a thut reng lai chuan a bul om reng thin a fapa bible ami hming choya benjamina tian ko chuan a lo bia kanu du tak enga tinge iwa han lunga em ve antia lalnu chuan ka fapadu tak kalungai chan hi ka thil theilo che ni a han ti zeta ma se a fapa chu angaya tha thei ngang silawa kuang da na pindan lama chuan a hruaya pindan chu a han honga thingna le lukham da na kuang chu a mu ta ni kuang a mu tir zo chuan ka fapadu tak benjamin heng kuang te hi ipan nang le unaw som pakhat te tan ada that ani hi in naw ka hrin tur hi meichhia ani chuan ti hlum vekin ni dona hi in kuang tur ani hi ati ta chu thua hril chuan lalnu chul ngai takin a trapa a fapa chuan a hnema kanu du tak trap ma ta che ke mani kan in ngai tu venga kan tlan bo dei dona lom atia lalnu chuan unaw som pakhat te nen hian ramngo kal chokula inzinga pakhat chu ramngo thing in hu san bera lon sela lalin hi in ron thlir renganga lalin chi phiron in big ro se mipa ka hrin chuan puanzar var kalozaranga meichhia ka hrin chuan puanzar sen kalozar thungang puanzar sen kalozar chuan in thei angarangin mun him panin tlan chia ula pathianin aum puyang cheu thlasika meibula in intilum theinan le nipuya kholum lutuk in torlo nan zan tin ka thawanga intan kalo tung trai thin dona ni atia afata chu mal asom thewa anni chu ramngolama chuan ankal chuak ta unaw som bani te chuan thingkung sang ber ok thingkung lera tangin lalin chu anin thlir chok thina ni som pakhat alo ral chuan benjamin hun chu alo thling ve ta lalin chipa chuan puanzar chu amuta vandoi thak takin puanzar chu avar ani ta hau lo maya thisen anga sen hi alo inzara chu puanzar sen chu an zawaya thina tur entir tu ni benjamin unaw dangten puanzar sen ani ti an rial chuan an thinrim em maya mei chenau pang wangin mo kan vai in thi tur min ti phuba chu kan la ve nge yang mei chenau pang kan mu to phot chu an thisen kan chu zel don ani tin an in tiama thinrim tak chungin ramngo chung ril jok pan chuan an chuak ta ramngolai tak thing din kha khup nalai an thlen chuan doi thiam chen na in ruak te takte hian huwa heta hian cheng angu benjamin nang hi no pang berle chaklo berinia ina hian lo umla in hi lo en kolang che midang zong hi kan kal chuakanga eitur kan han zong ange antia chutia anti zo chuan ramngo chuan an chuak le sazupuite sakhite savate thu ro te le
ei thei chi an mu zong zong te chu an ka pa chung te chu Benjamin hne na chuan an hona ani chuan an ril tram na tire turin chawa alo buat sai sak thin ani chu in tereuh te a chuan kum som lai an cheng hawa hun te chu an tan chuan akal chak hle ani tuna chuan an nu lalnu in a hrin an nau hmeichhe naupang pawh kha alo thang lian ve zela ril rungil nei tak alo ni chowa a hmel a tha em mai boka a chala hian rangkachak arsi a kal mai boka ni ni khat chu lalina chuan thomnu tam tak hian suwa in suk na hmuna chuan mi pathom hno som pahnih lai mai hi hmuwa anu hne na chuan heng thom hno te hi tu te thom hno nge kapa thom hno tan chuan ate lutuk bok sia ati ta hlol maya lalnu chuan a u nau som pahnih te ta ani thu chuan thrila lal fanu mel thatak mai chuan khonge ka u nau som pahnih te chu tiang zat u nau mi pa som pahnih ka nei ti chu ka va hrengai lo ve enga tinge min thril ngai mi lowa tin mak ti takin a zot le ta lalnu chuan pathian chawin khonge an oma hriang khovela hian an vak vai ani atia lalfanu chu abana kain kuang dana pindana khan a hruaya pindan chu hongin kuang som pahnih hluito takte chu a han hmuwa heng kuang te hi i unau te ruang dana tura siam ania ma se i pian ma in arukin an tlan bo ta ani atia a pian ma thil thleng zong zong te chu a hril ta veka lalfanu chuan kanu du tak trap ma ta che ka kal chuak anga ka u nau te chu ka zonga nge ati ta a thomno som pahnih chu la a ram ngo cha tak lama chuan a chuak ta ngala nilengin ram ngo chung ril ber pan chuan akal ta kho thim don che pa chuan doi thiam in te takte kha lo thlenga chu in te takte chunga chuan a han lu ta tlangwal no tang chu in te takte chunga chuan a han lu ta tlangwal no pang tak pakhat hi a hmuwa chu tlangwal chuan khoe tanga lo kal ngei ni khoe a ngei kal don ti na lo zota chu tlangwal chuan chu tlei rol lalfanu thuam fam ki ma in thuam achala rangkachak arsi kal chu mel tha ati hle maya chu tiang tlei rol a han hmu chu alom em ani chu tlei rol chuan lalfanu ka nia ka u nau som pahnih te ka zong ani ka hmu hma chu ka kal zel don van hi adum pol ni chung chuan ka zong zelang atia Benjamin a chuan chu tlei rol mel tha le dum tak mai chu an farnu ani ti a hrengala Benjamin a ka nia inu tra te zinga naupang ber ka ni ti na hrilta a lalfanu chu alom lu tu ka wang chuan a trap chuak ta hial maya Benjamin a po chu loma wangin a aw na sa hle mai ni unau in thar te chu in mangai takin an in kwa an hlim ema ma se Benjamin a chuan ka farnu du tak kan hmeichhe hmu piang ti hlum turin thu kan lo in tiam to ti ka hril ngei che thulin ka hria ati le ta thut maya lalfanu ero chuan ka u te hlimna tur ani a an torna zong zong te adam pha don phot chuan lom takin ka thim mai ange alo ti ol sam et maya Benjamin a chuan nilo i thi tur ani lo heta berel chunga hian kan u te lo ho ma chu lo ri la ti dan tur ka lo ngai tu don alom tin rem arwat ta lalfanu chu barrel chunga chuan alut nga la khwa thim chuan anni po chu anram chu na tangin an lo hoa choi tura dokan an ki lai chuan Benjamin hne na chuan thil tharo mem an han ti fiam thuwa ma se Benjamin a chuan thutak deuh hian eng mai in threven ange a han tia anni chu an hoi de hu maya a soi zom le nga la in ram chu hlan khan ina hian kalo renga ma se in thriat ai tam dai thil ka hriani atita anni chuan min thril vero an ti rol ngal dual maya ani chuan meichia in hu masak in that lawang ti min tiam phut ula ka hrilang cheu a han ti le a o an ti rol le duala
min rilla kan min rilla kan mei che mu masak ber chunga chuan khongaina kan lam ti rang an tia thil thar chu an thre chak em ani chuta le Benjamin a chuan heta hian kan farnu omasin tin barrel chin chu a han honga an farnu chu lalfanu thuam fam kim nen chuan alo chuaka mel tha an tin du an ti em maya a mel chu an en mai poin aril ru a tha ti an thre chiang hle ani an zawai chuan an lom em maya an oma an ku bet chunga a bianga te an fopa an zawai chuan an thinlung zongin an mangai ngalani lalfanu chu Benjamin bula ti tur chul ti in ina aum ve thina an unau dang zong te chu ram ngo an kala e tur chi hrang sakhi te sazuk te sawa te an mana an farnu le Benjamin chuan chotui tak an lo siam sak thina an ni pahnih chuan rongbol na tur thing an foma thlai te chu chumatan an la boka an unau te an lo ho chuan choi tur tui hnai tak an lo pem an unau te an lo ho chuan choi tur tui hnai tak an lo pe man sia thina ni an farnu chuan in chu thiang hlim tak le fel thlapina en kola khum te chu puan varina khuwa fai takina siam sak ku feka a unau te chu an lom ema abula chen chu hlim an tin nuam an ti thewani ni khat chu Benjamin le a farnu chuan ina rongan bola in nge takin an thuduna e turte an ei duna in turte an in dun boka chutianga hlim chuan ni danga po an lo ngai lo ani an chen na doi thiam in pia loka chuan huan te takte hi oma chu huana chuan lili par moi tak mai som pahni hi oma lalfanu chuan a unau te ti hlimnan adua pangpar som pahni te chu thlia a unau zong te chu an ei line pakhat theu pe ka tumani ma se pangpar han lo ve le chuan a unau som pahni te chu chow a ka an chang to vek maya ram ngo thing huna chuan an thlok bo ta dial maya doi thiam in le huan te takte po chu a bo ve ngal mia mai boka lalfanu chu amang ang kher mai ni lalfanu khongai thlak tak chu ram ngo cha taka chuan ama chawin om ta a han hoi kuala a bul loka pitar pakhat loading reng hi amuta pitar chuan ka fanu engei ti tak enga tinge leli par war som pani te kha idin tir mai lo ni o khang te kha inu tra te an nia tuna chuan kumkhua in chawa ka an chang to don ani atia lalfanu chu atrap homa mishinga chantir le theidan omlom ni a han tia pitar chuan omlo kong khat chia oma ma se ahar sat ma wangin engtika ma mishingai chantir to ngai lawang kum som pahnih chung ngoi rengai omangaya trong mia lo baka nui mia lo angaya sin thil pakhat te po isoi ani chuan kum sari po ngoi rengin om to mala ama ingoi na zong kha engma lo mai anianga I trong kam khat leka wangin I unau te zong hi an thifek don ani atia lalfanu chu aril ruin a in tiama ka unau te chu mishinga ka chantir le nge yang atini chuan doi thiam pitar chuan akal santa ram ngo a chuan thingsang takhia muwa a chi pa chuan a cheng ta a trong ngai lova anui ngai heklo chutianga reitok takaum nu chuan lalfa pa pakhat hiram ngo a chuan aloram chuaka a ui sathiam fing takle lian tho mai chu lalfanu thutna thingbula chuan alo tlana thinglera anula a omti a hriat chuan a zuanga phur takena bau ta tuar maya lalfanu chuan a ui bau na lam chu aron pana thinglera nula mel thale du em mai lo thu achala rangka chak ar si om kal chu muwa
mel tha le dom ati ema wangin ring takin a han awa anu puya tan asom ngalani lalfanu chuan tongkam khat poina chang lova amaro chu aremti tien tirnang khan alu kha alo bungat ngat thungani lalfapa chu thinga chuan alon chawa lalfanu ti porhe chuang lovin asakora chuan duat takin a hlanga ina aho puita ani lalfapa le lalfanu in na chu ropui takin an loma ma se monu chu atong mi lova anui heklo kumtam tak chung hlim taka an chen dun hu chuan lalfapanu mei che sual tak chuan afapanu pui chu asoi sel tana lalfapa hena chuan nupuya tan kuddo nula ilo hona enge aruka ati po ihriam ni angoi renga atong mi lo po hi a that to lo te reng nen nui po nui ngai lova nui ngai mi lo hi chu anril ro sual do ni atia atira chuan lalfapa chuan anu thu sei chu aoi du lova ma se anu chuan aril ru ne nan hun rem changa pianga soi renga thil sual tam tak ti tu apu char chara ato patopa chuan lalfapa chuan aoi ve ta anu puidu tak thin chu thiturin achung thu a rel sakta me mai ni lal in tuala chuan nasat takin mei an hal lua sualna neilo lalfanu chu hal hlum turani a lalfapa chuan a chenna in chhong tukvera tang chuan hriom tit takin a thlir renga anu pui chu a hmanga ema wangin chu tianga hal hlum chu hriom mati hle maya amit tuia parol kuanga ma se anu awang chuan atilo thei silo anu pui du tak chu thiturin anon roi chuaka mei al hlua chuan athom hno chu kang tana chuti lai tak chuan atong lo atanga kumsari aliam chi ani ti chuan le boruaka chuan savathlok ri hieron ria cho ak som pani hi abula chuan anon tuma lei an to rual che chuan mihringa anron changa chung cho ak te chu a u nau te khan lo nia kumsari angoi reng thea wangle nui mi lowa thea wang chuan kumsom pani po chu kumsom pani po chu kumsaria ti toy sak ania a u nau te chu a chan chuak ta ani a u nau te chuan mei al hlua chu an thela an farnu chu an chan chuaka duat takin abianga an fo sak thewa tuna chuan lalfanu chu alo tong theita a pasal hena chuan ngoi renga chan le anui ngai lo chan chu a hrila lalfapain angoi reng chan le anu pu na chu thudik lo ani ti an hriat chuan alom em maya chutatang chuan hlim takin anom dun ta ani lalfapanu meiche sual tak kha chu dan angin achung thu rel sak ania tuiso le rul hlawum tak tak omna an thlaka ani chu asual ema wangin hreom takin athita thung ani khati zong kha ani le ta ngai thatu zong ten ngai nom min ti ka be seya min lo share saka min lo like saka min lo comment sak thin tur poin kan som non le chewani